Nute ni Mother's Day lo inṭan dan. Khawvel ina ni ropui a ngaihsan te zingah hian Nute ni Mother's Day hi a tel ve ngei ang le. Khawvel ram tam zawk leh Kristian ram te chuan May thla chawlh kar hnihna ah hian he Nute ni Mother's Day hi an hmang tlangpui thin a. Mi thenkhatin nute chawimawina ni atan hlawm taka an hman laiin mi thenkhatte erawh chuan nute hriatrengna ni atan an hmang ve thung bawk a ni. Nu la neite chuan hlim takin an nute an chawimawi a, nu nei ve tawh lo te chuan ka nu hi nungdamin la awm ve se tih a lungngai em emin nute hriatrengna ni atan an hmang ve thung a ni. Chawimawina ni nge i hman dawn hriatrengna ni zawk le? He nute ni lo pian chhuah dan te, a lo inchan dan leh an hman chan dan te i ngaithla ho vang u. Pakhatna, Egypt ramah nute ni an lo hman channa hmasa ber chu Egypt ramah a ni a. Egyptians te chuan an pathian nu Isis chawimawina kut chu kum tinin an hmang thin a ni. Isis chu Pharaoh a lalte thlahtu nu a ni. Isis-i chuan Orishis chu pasal atan a nei a, Orishis hi Isis-i pianpui a ni a, a pasal pawh a ni bawk a ni. Isis-i pasal Orishis chu a unaupa Seth chuan a thik em avangin a that a, a taksa chu bung 13 ah Sat bungin a theh darh vek a, Isis-i chuan a pasal Orishis-a taksa bung 13 chu a la khawm leh vek a, hmun khatah a finkhawm leh vek a ni. Chumi hnu rei lo te ah chuan Isis-i chuan fapa Horus a hring a, a fapa Horus chuan a pa thattu Seth chu phuba la in a that ve ta bawk a. Tichuan Isis chuan A pasal nei tawh lovin a fapa Horus chu dam chhungin rinawm takin a enkawl ta a ni. Chuvangin Horus-a nu hi mi rinawm tak Isis chawimawi nan leh hriatrengna atan Egyptians ho chuan Isis-i lem lianpui mai an siam a, chumi hmaah chuan kum tin amah chawimawina leh hriatrengna kut ni ropui tak chu an lo hmang thin a ni. Pahnihna, Greek ramah Greeks ho pawhin an pathian nu Rhea chawimawina atan kum tin kutpui an lo siam ve thin bawk a. Rhea hi Kronos-a nupui a ni a, Greek pathian nu zawng zawng zinga ropui ber a ni. Rhea lem chu kawngpuiah an zawn a, kawng tluanin an lampui a, infiamna chi hrang hrang an neihpui bawk a. Amah hriat rengna ni hi hlim tak leh ropui takin an hmang thin a ni. Pathumna, Rome ramah Egypt leh Greek ram ang bawkin Rome ramah pawh kum tin hian an pathian nu Phrygian goddess Cybele tan kut ni ropui tak an hmang ve thin a. Cybele chu Magna Mater tiin an ko thin bawk a, Rome rama an pathian nu ropui ber a ni. Rome rama an Pathian nu chawimawina an lo siam tan kum hi Isua Krista lo pian hma kum 250 vel atanga hman tan tawh a ni a. A tlangpui thuin ni thum chhung an hmang thin a, hun a lo kal zel a, an Pathian nu Cybele, Magna Mater tih a hriat bawk, chawimawina kut hi ropui taka an hman dan chu a lo tha lo tan ta em em a. He kut chhuan lamin mi tam takin sualna tinreng an tih avangin Rome sorkar chuan an Pathian nu chawimawina ni chu an khap ta a ni. Greek leh Rome rama an lo hmang thin Pathian nu chawimawina ni hi March ni 15 atanga ni 22 inkarah an hmang tlangpui a ni. Palina, England ramah Kum 1600 bawr vel khan England ramah Mari, Isua nu chawimawina ni an lo hmang ve thin bawk a. Chuta chang chuan kum rei lo te ah member nihna leh baptisma an channa kohhran Mother's Church chawimawina an rawn nei leh bawk a ni. An hman dan chu biakinn chhungah pangpar mawi tak tak an keng lut a, thil pek chi hrang hrang hlanna an nei bawk a. Chumi hnu kum 170 na velah Mary leh Mother's Church chawimawina mai ni tawh lovin hringtu nu chawimawina pawh an rawn siam chhunzawm leh a. Nute Pathian ni Mothering Sunday tiin an ko ta a ni. Hemi ni hian England ram mipuite chuan pangpar leh lawmman thilpek chi hrang hrang kengin hringtu nu chawimawina an nei thin a ni. Chumi hun lai chuan mothering cakes an ti a, an hmangaihna lantir nan an nute hnenah chhang an lo pe thin bawk a ni. Pangana, America ramah England atanga America a rawn insawn ho chuan ram thar nawr an nih ang bawkin hna an thawk nasa em em a, hun awl an neih loh avang leh ei leh in harsatna avangin hringtunu chawimawina ni chu an hmang chhunzawm thei tawh lo a ni. Julia Ward Howe chuan chutianga dinhmun duhawm lo taka America ram a din lai chuan Nute ni hmang turin kum 1970 atanga 1972 hian theihtawkin ṭan a lo la ta a ni. Howe hi The Battle Hymn of Republic tih US ram chhung indo hla mawi tak hla phuahtu kha a ni. Ram chhung indona leh remna leh muanna a lo awm theih nan nute tana thlamuanna ni, Mother's Peace Day, chu June thla chawlhkar hnihnaah US ram khawpui hmun 18 ah a hmeichhe pui thenkhat te nen an lo hmang tan ta a. Howie hian kum tin mai hmeichhe pawl intawhkhawmna hun nei thei turin chan a la thin a ni. Nuten hlawhtlinna an lo neih zel theih nan a neih sum leh pai pawh engmah ui nei loin a hmang zel mai thin a. Nimahsela vanduai thlak takin a duhthusam leh nute tana ni ropui tak lo awm tura a beisei em em nute ni Mother's Day lo piang chhuak chu hmu hman loh leh hmang hman lovin chatuan ram a pan ta a ni. 1988 khan nute ni Mother's Day awm thei tura ngaihtuahna hun leh sum leh pai, tha leh zungzam, thih thlenga a senga a thawhrimna zawng zawng hriatrengna atan chawimawina certificate chu hlan a ni. Tichuan, Anna Jarvis, tuna khawvel hmun hrang hrangin ropui leh urhsun taka kan hman nute ni Mother's Day lo piang chhuak thei tura thih thlenga rinawm taka thawktu nute ni bul chantu, founder of Mother's Day chu Anna Jarvis a lo ni ta a ni. Anna Jarvis-i nu Anne Mary Reeve Jarvis hi nute ni lo piang chhuak tura duhthu lo sam thintu leh lo piang chhuak thei tura thahnem ngai taka lo thawktu a ni a. Mi rethei chanhai tam tak a chanpui a, damlo mang ang tam tak a chanpui thin bawk a. A hmeichhe pui mi tam tak hnenah thlai chin dan leh thingkung phun dan vel pawh a lo zirtir thin a, chutih laia USA a la awm ngai lo. Tomatoes chin dan leh enkawl dan pawh a zirtir thin a ni. Nimahsela, Anna Jarvis-i nu Anne Mary Reeve Jarvis hi May ni kua, 1905 khan a boral ta a ni. Anna Jarvis-i leh a nau Elsinore Lillian i chu an innghahna leh an rinpui ber a nuin a boral san tak avangin lungngai leh beidawng em emin an hringnun chu an hmachhawn tan ta a. 1907 a nu thih hnu kum hnihah chuan Anna Jarvis chuan nute ni Mother's Day a lo pian chhuah theih nan a dam chhung zawnga chan la turin thuthlukna a siam fel ta a ni. Tichuan, Anna Jarvis chuan thian tam tak siamin an ram thuneitute leh miliante hnenah chuan Nute Ni, Mother's Day, hmang turin dilna lehkha a thawn thin a. Tichuan, October ni 1908 ah boral tawh Anne Mary Jeff Jarvis chawimawina leh hriatrengna chu Andrew Methodist Church-ah hman a ni a. Hemi ni vekah hian a nu boralna hmun Philadelphia-ah pawh hriatrengna inkhawm buatsaih a ni a. Chuta chang chuan US ram hmun hrang hrangah Nute Ni, Mother's Day, hi hmun chhunzawm zel a ni ta a ni. December ni 12, 1912 ah khawvel pum huap nute ni pawl Mother's Day International Association chu din a ni a. Chuta changin nute ni Mother's Day chu US ram chhung state 45 ah hman a lo ni ta a ni. 1911 ah meuh chuan USA ram pum huap state zawng zawngah ropui taka hman a lo ni ta a ni. Hemi hun laia USA President Woodrow Wilson chuan May ni kua, 1914 ah May thla chawlh kar hnihna hi Nute Ni, Mother's Day, atan a puang ta a. Chumi ni chu USA National Holiday ni turin a puang bawk a ni. Nute ni Mother's Day lo piang chhuak thei tura ngaihtuahna hun hlu tak leh neih sum leh pai pawh ui lova dam chhunga hmalak tumtu Anna Jarvis chu fa pawh nei lovin a taksa a lo chau zel a, a mitin khua hmu thei tawh lovin harsatna tam tak tuar chhuakin a duh ber a tih hlawhtling hnuah 1948 khan a boral ve ta a ni. USA mipuiin Nute Ni, Mother's Day, lo piang chhuak tura a thawhrimna zawng zawng avangin chawimawina certificate an hlan zawh hnuah an vui liam ta a ni. Anna Jarvis taimakna leh thawhrimna zarah Nute Ni chu US ram chhung mai ni tawh lovin UK, India, Denmark, Finland, Turkey, Australia, Mexico, Canada, South America, China, Japan, Belgium, Africa leh khawvel hmun hrang hrang a bik takin Kristian ramah te chuan tun thlenga ropui taka hman a lo ni ta zel a ni.